an pathum chuan elevator ah chuan ngoi rengin an lo lang min kiangi chuan hlau zetin no abana awan tlata chupa la chuan an hnunga aron zui ve zela a hnunga chuan thila la thuk ru tu zuya no ate pahni ngai chu a tha to lo kher mai ma se chupa chuan an rin lo lutuk tang mai in an hnunglam tang chuan puan aron vai chuaka a ngonga chuan a bata no ate pahni chu aron kalpela anni chuan makan lo ti kher mai enge ati zel don hakin thokpo tho thangam lovin an lo thlira chupa la chungoi renga phein a helmet ate chuan thila bela a to bera room kong khar chu wa hongin hey fian pui me na ka lo thlenge ti in fian pui lian to ka ron phor chhuaka a fa te pahni chu ron tlan chhuakin apa anon ti chula ani chuan lo kwa in chunga alo puya no ate pahni rin lo le be se lo lutuk thila thlena wang chuan soitur ber shelavin an ngoi renga no a chuan awa have o tiril runau nau chung chuan check hluk chung hian min kyang hne na chuan naktuka lunch engei eidon wardevin eyang che ati a min kyang chuan mo alo ti no a chuan a hlau zia kha sharanin naktuka changin self defense tam taki zirangai ania chumi tan chuan changna ineyanga ani ati a min kyang chuan makti zathian ron en renga no a chuan enge a khatia min lo en le reng to a thataka ka zirtir chi angai ani lo chuan ka ban hi ka man hotir to lawang chi ati a min kyang po alo bungan ngata no a chuan lu to ro le ati a min kyang chu athla amwang lu hle anin ve ve a chuan an luta atoka chuan pa ka an lo lang no a chuan vo ina tang hian ke no hoi o a hian li min kyang ka training dona tuna chuan isang glass ka phel to ro le ati a min kyang chuan mo alo ti no a chuan mo a tuna tang chuan min chan le thuna po ring takin min chang turani ishathia me mati a min kyang chuan shathia me alo ti lawa no a chuan tuna chuan isang glass ka phel to ro le ati a alak thak mai du lawa wang chuan an hanin hial le ri a apalang alak thak hnu chuan no a chuan nimina kan ti chin ang deuh khan tupo hian sahwa tan nei veka itum puite chu i be tak tang ma in an khom mu na ber an mit ti hian iwakom sakanga chuan an artuya i pet sak le nga lang i shathia mem ti in han ti chin te le ati a min kyang chuan ka shathia me ti in mitkom ti pa in a ku zungtang pahni chu ti ka kin no ami zona chuan a ron vaya ani chuan lo dang watin iwa han a tak nimina thil thleng ti khai she to lo mi ingai ruat na khan mi swalin anon pan che a ngain solama son ti ta che ke ma ni lovin nge ke ma min ron be tum hal ring ota bawra ka khan practice ta che ati che ama min kyang ipon ole lo ti thatin le lam hoi chuan mitkom artuya pet ti ina practice a no a chuan itha zong nen khan ti tum ro ati a min kyang chuan tirang savin mitkom pet ati chiama no a chuan atok to e tuna chuan mi in hnunglam tangin ron man thut che sela lo in vian dan kan zirang ti hana ron kwa thut che a ma se aron kwa tu kia che khan i phei kho khil ta khani lo rap choranga chuan in her thutin a artuya ta khani ba pet le don nya ati a ati dan tura entir zo hnu chuan i shathia mem solam hoi ro le ati a min kyang chu an hunglama tanga wa ko in ti hian mi swalin a ron kwa ta che a ati a min kyang chuan a soi chhun zom don mati in a lo nga ka ani la chu lai zeti na ngoi renga min kyang chu ron hoi le tin enge a nuami vati mel ve ati a no a chuan an mo ta che ka hak che ni hi a lo ti min kyang chuan a ke a ra shwal tur ti in no a ke chu awarap chora chu ta ronin herle in pam ti pa in no a kapzona chuan a khupina ron tin le a ani chu hlau zetin a lo tol hnung dor no a chuan iti thalutuk tuna chuan changna i nei theinan usap ti ro le ati a hnuwa chuan a varak kaltir vela au tuarin a hnuwa chuan a ke choi kan sakin a laiking kaltir le a
Anu le a chuan no a chuan tuna chuan in warm up thato boka mi swalin an ang chi in chakto kini tlan turani mi in min ron be thu tian tlan chia thi a him bera isha thia me mati a min kyangi chuan o sha thia me aloti no a chuan ila awring lo lu tu ka ti a min kyangi chu dang mon phe hlop hlop in aw chia ma min kyangi chu tlan tirin anunga chuan a zui ve zela ivan tlan muang em kapi ai puni tlan muang zo mi in an ron zui ang chi in ngai to la chak dewin tlan ro ati a ama thi hlau tum chuan kha ka ron man don chen ya ti in min kyangi chuan atak anga filin chak to kin atlana a aw roi bok no apon aw roi chungin a ron zui ve zela thui taka tlan hu chuan no a thom chu a re tadaya shil hai zeta avalet le chuan mi te chuan no a chu an lo ti ding chu ni in nga tinge me che om thal he lai chia ma ti in an lo chwa chala no a chuan ni lo in ngai ang kha ni lo nya in chen om kan nya lo ma ti a min kyangi chuan va mu in anoi zaru hle a mi te la chuan an lo bor tuaw box ya no a chuan in sha swal palani kha o sota so omalom lo hak luk ru ti in hey unit 506 heta hian man mo in ron kalvat te man mo ro ati a min kyangi chuan a swal chwa in alo shelo der tlata no a chu thim rim zeta ron phein I shelo der vela mo local te heta hian iwa han chak don lo ro e maron ti phei tuara min kyangi la nui vurvurin a lo tlan chia a no a chuan thim rim zet hian ala ron zela min kyangi chuan ale wa chwa khum vela chuti lai chuan no anu chu a ina ron kalin boya I ome maron tiluta chang tu anom lo wang chuan a om lo ti a she thwaya engthil rim nge a tinwa no in bal chu a thian fai zunga ti hi chuan a housemate kan ni ringo talom le nupui nei tir vat anga ya ni hi atinya nya a chuta balbo ma chuan nganjana a me chekor hak le zar mai le stocking chu awa mu chhuaka ingi a heng thil hi ti in makati kher mai anua fortune teller awa mulaya lo lang chunu chuan oi ifapa hi chu tuibula om turani anupui tura tan pon mechia tui energy nei ni turani athin lunga mei ultimate turina ti a no ale min kyangi chu supermarket a anron luta no a chuan min ti ha mana ice cream min lei sak theya ti a min kyangi chuan o local ro helama hian a omati a anin ngei mel talutuk chu torhak tunu chuan makalo ti hle a ni zana an panhi hian check in a denga mon le ti melina lo mela amala khan min kyangi khan sopa laka swan film khu ro te kha lo ti to box ya an panhi chu awa mel le zau thina dorhak tunu chuan no a chu chocolate man taw mel takhi alo presena no a chuan part time marmai ni sia engtin nge hetiang leina te nei zoka ati a dorhak tunu chuan no a soi chan takin na nei lo ai chuan tlem hno po kala nei ve tala lomati a no a chuan itidik chia ti na nui de hwa a min kyangi chuan thing mel zet hian a lo mel deuh ram a dorhak tunu chuan ka ngai san wang chen ni lo nya ke ai ni upadai sia zana kalan tir ve chia ngai ro ati a no a po chuan ole engpo chu ni se kalome ka he ice cream hi pakhata chuanga oma e ve ro ti in ice cream pakha chu pe ve a min kyangi chuan a lo sha thiam lo mel kher mai ma se anua supermarket opposite a chuan an pathuma thu in ice cream an eya dorhak tunu zirlai te chu an zota anua mi hurwak vela chanchin kha soin poisa tlem choi tirin an chwale mai thu an soya min kyangi chu alo thin rim hal hlai an hokonga chuan min kyangi chuan doctor lekha im hu pho chuan in ha im hulet le theiti namo ati ina zota no a chuan kan soi thomi lo sia ni mo ati a min kyangi chuan in ha hulet le lakati police thatakini in karing tlat ati a chocolate don khan e chau tuama min kyangi chuan takana dorhak tu kha tinge za takai biaka kemin be vengai dir si lawa ati a no a chuan ishelo mo ani chuan za takin min bia a nang chuan voi khatma za takin min la be vengai hleine mati a ama bok chuan midang po za takini bia a
keima min be ve ngai la ve o ati a chuti lai chuan min kyangi pumaron ri roi roya noa alau nui ri hak min kyangi chuan zanria ka chi tangchi ati a noa chuan ka re thei viak vi ni ngai ami a zanin chu kan pahni ei tur keiman ka lei ve thung anga ti a chuti lai chuan phone call dungin min kyangi hnena chuan voin chu ka ei pui le man don lau che ni mel ni danga kala chi jok don chenia ati a min kyangi chu atum deuh bara anua a thian panen khan kara an lo lang du tok le photila kan channel te min lo ngai hlut saka mila subscribe tu zong zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan milo subscribe sak le ula movie hmunom tak tak te ron le linzel kan tum don ya